sot masala ma kan hriat tak ang khan yang wen zo chuan ho chen chu asoi sa hre pani kha chu cheyar chuan lo hria in phubal la tur chuan akal ta nga la mun dang dai lo lak lein lel in ro pui tak chu alo langa chu lel in ro pui tak chu yang wen zo te in lo ni rengin guard pahni chu lo ti sep sepin guard pakhat jok chuan tun tum in beina pon yang master in hne na achang le towa chu wang chuan kan yang master ni tur hian a thato kani alo tia ti chuan soizelin tu na competition lo om tura po hian achak le nge yang an lo tia lelin chung lampang chu lo langin wen zo chu alo in buala ho chen an nen an bei na ngai toin aril ru a ha le a achan chu apu hne na lo in tiamin wen zo chuan ka suat pakhat po hian voile khata ka hne theianga tia ma se apu chuan lo ring lo hle in hne lowang alo ti sakngal maka wen zo chu dar thlanga chuan in enin ho chen a tum ru zia hriat chuan ho chen voi khatal chak lo hi tum mi lo mi atia ho chen a thu soi chu hra chuak le zukin wen zo hne na chuan I chak lu tuk ti ka hria ka kutaka king ngai ka so thi ka manga beile chain en tiang taka thange kan ni ti ken shadu ani chutia a soivel chu angai to chuaka ho chen a tum ru zia le a level ngai to a chak zia a hriatin a hlau ve hle ni anin so level ngai to chun zomin ho chen a tan chuan anin so na kha a unique box ya ani line a sort pani chu por chuakin ani line a sort chu a por chuak nga la wen zo chuan ama chu ni la khatiang ka level ai sang dai in bei pui veila ka ma in bei na tur lo thleng le po hi a phurom lo zo vekang atia anung lama mi local ni om tak chu hria in a hoilet ngal wata ma se tu ma a hmu tak lo awangin a power chu activate room zong chu scan chuak ngal vekin engma a hriat pha chuang lawa wen zo chu in rho savak vakin chu vele assassin pakhat chu ron lang hlolin wen zo nen chuan anin bei ngala anin hne tok char hle ni chayar power chu chakjok tein wen zo silt in dan na chu ati chet sak ngala wen zo chu boy hle in engma a beina chana sasi lo nen chayar chuan non bei le thutin a chak ema wang chuan wen zo chuan hne lo hle a yang wen zo hi night level 5 ni in chayar po hi assassin level 5 tho ani level 5 rawh a po ani ngam tre hle ni silt le a technique chu mangin wen zo chu a bei ngal pata security guard chuan an thom chu lo hria in an pu chan tur chuan an tlan khom ngal supa chu vele assassin ho chu lo lang le ve ngalin security guard te chuan enge in du tin azota kan ho tu nu in ti boya du lo ti chawin an chang assassin ho chuan an kalna tur chu an dang sak veka chayar le wen zo te chu lo lain bei charin wen zo chuan chayar chu a hne hlei thei meu lo wen zo chuan a spirit so chu manghal batin chayar chu a strength a speed technique ama ain a sang vek awangin a hne thei ain ring ho lo wen zo chuan a spirit so chu mangin chayar chuan ol sam tein alo ti chet sak zela wen zo le chayar chu lo lain bei charin an nuwa wen zo chuan aqua star furnace aquatic strike chu activate in chayar chu a attack ngal chayar points pocket spike mangin ol sam takin alo thia sak ngal wen zo chuan chakati ril ru hle chayar chuan chet lan le thutin wen zo chu tukvera chuan pei chuakin pula chuan awatla a wen zo security guard te chuan lo hmu in an thin rim to hle a assassin zong te hne na chuan kan lak ka tang hian kalbo ro ani lo chuan in chak lo viawang an tia
assassin ho te la chu kalbon tum ho lo guard ho chuan va bai an tum takala chu vele an assassin chief chu lo kalin ol sam takin guard ho chu che thei loin asiama security guard chu ron tongin assassin palace le 78 palace te kanin ngai te reng nen tinge palace te panni in lei chin na in ti chet du tak mai ti in asaya assassin chief chuanin engma boina lo nga tia le lama wenzo chuanin chayar be nan a dragon chu ron ti chuakin chayar ti din nan amun rock technique chu manghalin chayar pon a overload technique chu amang ve ngala anin beile ngal charchar ani wenzo chuan chayar ne na chuan enge ibei seya atia chayar chuanin hochen na iti za ang bok khan ka ti zak ve don che ti pa in 1000 machine technique chu activate halin wenzo chu a bei hala wenzo pon a technique chu lo mang ve in aloin dang ve charchara wenzo chuan agat te chu mu in agat te mu laya chaklo zo ka tan chu du lo hleni wenzo chuan heng ho hi helai muna hian ron kal rau ka tiam mile ati lai tak chuan chayar chuan ron vit thutin wenzo chuan 6 pale songjong te chu chungkua ang kan nia ti in chayar chuan nangponi sia 6 grade ten nen empianga in chunge kan ni ma se 70 pale ten nen in chungzo ka ma se ama chu midang ain adang lam ti sia chumi wanga ne itor ti shep ni atia wenzo chuan hochen a chungchang a soi ni ti asia a chayar ne na chuan game chaw alom ati saka chayar chu thinrim satin khatiang kha game ani ngai lo ti pa in pula chun apai thakhala wenzo thi set chu chuak na sa re in adin hun chu a thalo he ani chu vele chayar chu patbo deu chugir hochen of the lab chu apat khala hochen na line chayar chu amu manga lo pu in a har chuak lolla chayar chuan ngai to hlein hochen chu enge a an tuang le atia chayar chuan hochen om na lam chu pan zelin hochen chu alo chaklo mai boxia chayar chu aril ruwa om renga chayarin min hudu tuang ti in kong khar lam chu apata hochen an kong khar lam apan lai chuan chayar po chuan hochen lam chu ron pan meka hochen an kong ka a hong che chuan chayar chu muthutin chayarin din mun thalawa om ti asiat a hlo awangin hochen chu ain sa seng hal watani